Kristian ten kan hunpui Krismas kan hmang zo va, hei zain hi KTP inkhawm hmasa ber 2025 a kan inkhawm hmasa ber a ni a, a khawhar thlak ruih ruih khawp mai a, heng te hi inhriat dawn tawhin ka ring a, chuanin helaia kawta biakin kawta Krismas tree te hi an hriat ang a. Ih lung a leng dawn hle a ni saw te sawn hriat anga a khawhar thlak dawn ruih ruih hle a ni biakin chhunga banner te an la thla tawh a ih ka tan hian 2024 Christmas Kristian te hun pui ber hi a van chhinchhiah tlak tak em ka tia ka rilruah chumi vang chuan video tawi te ka siam a ni hei an haw vek tawh a inkhawm an biakin enkawl tui a inkhar vel mek a light thim hnuaiah thim fate ni thin kha thim hnuaiah tawngtaina tawi te sei pawh ka sei thei lo turah ngai ang zanin chu ka chau ve ka aw te hi chau ve tawh a kal lo mai rawh ka rawn kal ang a kal tak kha chu umm light kha chu ngai chuang lo a thim kha ka duh zawk mah awle awle. Thirtu zawng zawng te kum thar 2025 hi Pathian hruaina awmpuina nena Krismas dam taka kan hman thlen leh theih nan in tan kum tha lo ni sela Lalpan he kum hi in tan malsawm sak cheu rawh se. Kan tawngtai anga ka haw ang. Bye bye ule.